hausa tak kumsom sari pasari upa kosuki na zuki le kumsom ni pani le ko upa mai chetlei rol saki sudo te chu an in nei tlat mai chu in nei na chuan Japan ram chung a fan chuakin alo hria piangin makan ti hle a ma se chu ai makzok chu an in nei atanga thlathum vel leka nazoki chu aboral thuta chu a thi na chuan anu puila valai tak saki chu chete ponanghong ai lo ti chu a mu thai ne a pasal thattua saki sudo churin helkai berni ma se fin fiane ro chiang tak mu chu tu rom chuang lawane engwai nge saki hian a pasal na zaki hi a tha duang ti chu zona thei chu ni ta a chu chhana chu tam tak thei ome ole tun trum chu nazaki billionaire putar thi dan ra phlak tak chu kan chui chhole dona hun masalama kan khes bo zui to te anglo takin tun trum mi kher chuan makti takin siam don chene Japan rama hian dan bo chiat na le in thana hi athleng khat khopa an history te han chui chuan aram chunga cheng te nun po aral muang hle thin ma se he thil thleng hian aram mi te abara khain an ngei tuna ti boi hle ani tun truma chuan Japan ram chim lam khopui tana bia sarkar office mun pui omna wakaya ma lam chu kan ru chhodon ane tana bi khopui hi an ram khopui hlui ni a an pi le pu te in sak moi le hlu tak tak te atamin khovel lo chang kang zela toy hnum thar zel ni a an man lai nun le tun lai nun in kalpona ni mai pi lama tuipui kianga in ngatani wangin longmanga bungru in pek chhona kong poimo takani tela ami cheng le khosa te hi mi sing ruksanga or chawan ni wangin helai mun hi longchol mun khopui re takani thena ne kong le lama chuan Japan rama tuipui hnaya kho ma chuan tanabi hi khopui lian ber chu ani ami cheng tamlo ma se headline mun hian Japan rama din mun poimo takachela sanga khoina mun puile bule thlai chin na mun ani a arama mi cheng te an har awangin an taima hle a chu mai ba ka thil siam chhona industry tam taka oma ramlama an thil tharte song bolna mun thatak taka ombokane an ram thar chho ser thlum lian le tuinga tak chu helai mun ming thanna chan pakhatane ma se tira kan soitongin thang khat tha zat chu ami cheng te hi mi hring binna lama man son chaklo hle ane kumsang khazako somlia I han kir le dor tiang heti hun lai hian tuna mi cheng te le don hi helai rama hian an khosa thina chuti hun lai chuan chulai rama milar takle hriat hlo tak nazoki chu ha oma ani hi sang khazako somli pakhat April ni som pathuma pianga nazoki hi an u nau pasari zinga anau pang bera tanga chiara palina ane chung ko hlun le lian taka sei lian ani a ma seril ru nei takin ama ke dina du wang le milo tling tak ni du wang chuan a chung kwa chu kalsan hialane a chanchin an soidan chuan anau pan lain a u nau te in kara in ti boina le in nilna chhuwa piangin ramna siam saktu le thu boi rem tu ni fawa a school kal lai pon azir lai puiten ku tho zong in chhainom na ma se ngoi chu tlat zel mi ane ma se hei wang hian hayar po chol san pha ta renga zirna lama chuan soi thui turwak chu anei lawa ma se azirang ang chu mang tang kain an chung ko zu dor chu a thayang ang chuan a pui ve thina nazoki chung ko hi heti hun lai hian chung ko hosa tia soi tur chu an ni lawa ma se mi chan hei le khosa khar sa jok ta chom dol na konga ero chuan an tlan chengai lawane hun te kal zela na thokna sa in nazoki chuan sum tam tak po a thok chuak ta renga ama dor te hongin asum don na po kal mar hle a hun te liam zela anu le pa te po an boral ta a u nau te an lak tlak lo em wangin ani chu anu le pa ten an chung ko ro le thil dang chu akuta an hlan ta vekane chuaro khom mang chuan ma la chho zela lon sak sum do na kalpuya apung omin mamozok te sum puk tirin atang ka ip chu tilian zela chu tiang chuan mi te na tho zar zawin
ril runei takin suma hai lut thiam hle ani heta mai hian ala du tok lawa construction thila bungrua te la khomina hral chuaka real estate lamte po khoina tang hle he thila tang hian sumpo hai lut tam ber reng ani asum don na le hlotlin na chuan mai chia te po hi plo theilawa nazoki hi mai chelama ngalin acha wheelbarrow ve thei zeka angai dan chon sex hi nuntifam kim tu ani atlai rol chhuwa phata tangin nazoki chu mai chelem thiam tin a minga cher der to a mai chemut pui to zat po an thahnem hle ani kum khat chungin mai chekop nan japan poisa in ian billion thum zat chu a mang thin ani anun le mai che chung changa Japanese broadcaster ina zona an zona chuan mai chia du zong tak mia mu fu chuan Japan poisa ian sangli pe ka tiama sex voi khata man pui thin thu chu a soi chuaka chu tianga ti fo chuan kum khat chunga a man ral tur chu atlem lo hle ang chu mai baka khelavin kar top chu night club a hun mang zia zan khotei re thlengin club a chuan hun mang thena ne ma se hun kal zela sum a chil na chuan atlei rol thin lung that na chu a bol a zawa a thian sum dong dang te po a hlok na tura chuan a bum hrelawa bum na manga an sum chu sakin akum telin melma point siam bel zelane a document report a chuan kum sang kha zako som ko pariat ani chuan alon shak tektik manga mi pakhata bum tum na chu a che fu chialawa chu ami bum tum pa chuan chemte a vitin vanai thlak takin adam chuak hramane a izun na peng khat lon shak mang chuan mi puite chu bum fing zo to a chumi hnu chuan an chung ko izun na zudor chu a en kol zui ta a engtin tin mo che fu chhavin kum sang ni som poru kalawin her chua meu chuan a izun na po angial ngeta viau mai nazoki hringnun chanchin hi chip chiar takin bonjon ti chuan a ziak nge a he ami mal chanchin autobiography bu ngai nom tak hi December thla sang ni som poru kum vek chuan mi pui hria ta tlang zarani a hele khabu hi atir chuan TV show lama tlang zarani ngai lawa ma se hnuwa chuan Japan rama TV show lar taka chuan tlang zarani ta ane he thilawang hian nazoki chuan hria ta lo hlo ta em maya ma se makdeu mai chu a chanchin le a hun mandan le khabu zia chuata chuan lei chu hlo reuh phian ane maktak main nazoki hi athil ti to renga chuan a che hlok thei em a he a le khabu tang ringot po hian sum tam tak chu hai lu ta mi ho sata karon ni chhotan ta a le khabu pakhat chau release pon pa ho sata ka ni thei tlatani in le lo tha tak dinin adu apiang lir thai akol rei ruya private long te po nein a khosalian view tamai sang ni som pasari kumloin her chua chuan adam chunga hun ton san ber sumle pailama awang lai mang chawa heti lai hian kumsom sari pasari upa putarani to a leilung dana chuan mi te chu an upatin noilam po oi thlave to thina ni lain nazoki makle big na chu a that lai hun ai ma khan mutpin dan lama acha strength thazoki moti mai turani a atara hnulama acha khovel ve thei je kane zep thu chenglo khovel mundanga chengte ain Japan rama mi puite dam chung hun life expectancy jo thazokin andam rei jok tlat maya nazoki hi autobiography in zedan chuan zug zele thil dang taksa ti chethei thil eng ma ti ngai lova chu wangte po chu ni ma na chak tak le strength taka lom theini hun ten kal zela chutia mai chhan han kop kol chu suma hek du e mai ti do nge sang ni som pasari kum chuan a thin lung du zong tak chu atong ve ta kan hria tur chu nazoki hian no pui voi ni dona nei to a ma se miler ngangania atu te ma chu anei rei lawane ole tira kan soi mai chiala no pang tak saki sudo kum som ni pani mi nen chuan sang ni som pasari fawang thla bo ruak nuam takalawin her chua chuan anin tong ta a saki hi nazoki a in kum som nga panga in ano pang dei maya ma se chu a mai chia zok hian angai poimo lem lo ni in alang
a lekha buthila zintur Tokyo hana airport a chuan an in tong ta a voi khat in hmuna in du ton nga lang kha chu an ni lem lova an in ton dan zin kong chuk chho chu hetiang hian I han soidon tiang airport mi pui zinoi noi kara chuan Nazoki chuan nula no le ti toy thatak taki sudom hu fuin amit lak tum chuan a ma tak chuan an tlu sual dervel nge a boruak chu kal fu chho tan ta ne kan zon kan dorang chutian chet hero tanga dar kar khat nuwa chuan engtin tini moni dora chuan hroi lutin a number chu adil hlotling hlo maya mai che sangli chuang alo keu thluk to te zinga chuan chu nula no le ti toy tak chu chiar tel ni ve donem anin ton atanga thlasari nuwa chuan khotlang mi puite hriata chuan run hmunan len dun theina tur bia thu chu an tiam ve ta ne engpo ni se akhesa kan zon lu le tak tak main he mai chia saki sudo hi engang mi nge lo ni te reng kan hol kol le zoi zoi don ane kan hriat angin he mai chia hi apasal thar Nazoki kumlet do na no pangani a Japan ram marlam hliarkar om Sapporo a khosa ania ani hi chu nu le pa hausa taka tanga chor chuak ania anu le pa ro sum mangin nuama tola adu zong zong a ina designer brand chaber te chu a in bel du zong ania mi khosak hau tak takane ani po hi Nazoki no pan lai ang thavin a school kal lain school no pang then khaten an lo ti du da thina wangin azirna lam tluang chui tura tam lem lo amma hi mi tong tam lo le zakzum ve thei tak introvert takani a school kal lai pon classroom a te chuan a tong thangam ngai manglawa an han tlei rol chawa azia chu in thlak thut mai amma ami ngoi choi zakzum tak ha a ep zong hlovin anung ta dai mai anu le pa sum mangin len lai chen ta zia ya designer handbag le thom hnuman to tak tak te chu a in bela chu ami za thar nen chuan thian tam tak po a siam ane anu le pa te sum tho chhuwa mang chuan a in la lianin sum nga mel tha tiang deuh khan a mel changa ti thavur maya in cheibak ti tur nei lo reng ane ma se anu le pa te tho chhuwa chuan dei zauzai bi khek lo le a chung te hriat lovin a lei tak samoina chuan ti hre chu nei talawa chu mai pia lama puitling film lama te po aloin lan ve zuk to ni ome hun te an kal dewa saki sudo chu Tokyo a beautician zirina in sona he thu thlung na po hi mu mal takena kal pui lem lawa a hun ma salama chuan a omna Sapporo a bar pakhata chuan hos angin a thok thina chumi hnu chuan Tokyo lampanin Nazoki nen chuan anin tong ta ane du da taka che dan le anun dan chuan chunglam mit chu ti kham to anga anun ti top tur le tu tiang bokin saki sudo po anun dan le khosak dan ngei to in mi fel fam kim chu ni bik lawa midang an ti na to lo nan le an him zok nan khonu chuan in tong tur tak chu in ton tira ni mel hle a arel sual lo hle ni in alang saki sudo nun hlui le alo khosak thin dan chu kan tha chho zela alan dan chuan he ani nei na po hi sumwang chawani mel hle adu bera nei hnu chuan saki chuan chu putar englo mang thiam tak chu ama mo zui lawanga a thatta te po ni mel hle a chanchin ziak tu din zon tarlan dan chuan Nazoki le saki sudo te chu airport a chuan anin tonga anin ngeina tran ta hle a chumi hnu chuan anin nei ta ani ma se dang dai le deuh mai chu heti anin nei ma hian saki chuan intiam kamna ang reng devin a pasal tur chu nei puya ai rong bol in suk le in chung sek rek khoi zong zong ati don lo thu chu contract a sign pui ta mi amai chemak ve tak chu ni chu mai chu alan ni lo chu mai po chu alan ni lawa $13 yan nuai chuanga pocket money tura pai zia Nazoki nei ro sum po chuan a tor pha viau nge ane saki sudo chuan a tangka chu hmangai ti chu a chiang to hle ma se midang hmuah le mi pui tamna hmuna an kaldun chang te ro chuan saki chuan a pasal wei thlato lam chu a hmangai na duat mel fu si a chutian kholai vai wak le an len kho thanna vel chu
media mi te chuan an thalak po tam takan nei ni uyan ngei na in mall le an bazar na hmun zong zonga chuan an hruai ve zi thina chutiang chuan mipui zinga chuan in ngei na le in hmangai ang tak chuan an lang na a an in nei tanga thlathum chau chu Nazoki da that nan chuan saki chuan hun amamo ti chu a chiang reng Nazoki thi mani som pariat malama thil thleng I han chui lok tiang sangni som pariat me ni ruk chuan thil poi tak mai chu a thlenga me ni ruk jing kar ma taka chuan anui te bo thom vela chuan Nazoki chu thang hara a chan po anui iwa chu a phili boi chunga thil enge mo tak lo thleng tur a hria ni om tak hian a khosa zia chuan amang ang ti hriata vapani na poma chu ta tanga rei lo te a chuan anui iwa chu thita der mai Nazoki chuan a ui chu ui hle a chan chu he ui iwa hi kumsom chuang zat chu Nazoki nen hian aloin en kol to a anin ngeina in chuti om talo mai chu ruak huaina in hrenge nge ne a thi tu ka chuan mongpui thiam ruain a ui iwa vuida hun chu manga maktak maya ui iwa thiringot mai chu Nazoki po chuan makati ang reng hle a thi chana chuan au pat to chu a pu deuh bera a hriselin a hlim thei em a ma se chu mi tu khera chuti a tal boi vak mai chu thil enge mo taka chunga thleng ni chuan a hria ani ma se le thil rap thlak taka thleng zui tatlat mai a uya thi tanga kar tampola liam lo me ni somni pali lo thlen chuan Kosuki Nazoki nge po chuan anun na chu chan ve ta anu pa bedroom a thutlenga chuan thia charani a arong postmortem result a chuan a taksa chuan tur hlawm tak na tho chu mu chuani a thil chiang tak chu Nazoki hi tura hrai nge ani a tur man hi chak tak ania rang taka Nazoki hi a thi ngal churin om hle zona om le ta chu tu tha nge ni ang arangin detective ta chuan an in le che vela CCTV footage chu an han la khom hal zung zunga a thi ma an in a lu chuak zong zong chu hriat ma sak chu tha in an hria ani ma se tu ma mihring lut an om lang lawa a thi ma bul hnaya om te chu anu pui saki su do le an identify tu chu ani a Kosuki Khan a ui thi vuina hun kha hun rei taka manga a ui vuina hun chung dar kar tam tak chu identify tu chuan apu Nazoki chu om puya chumi ni tlai dar li vela chuan identify tu chuan in chu chhuwa sana daruk vela chuan tlai daruk vela chuan ponom Nazoki chu in chunglama chuan phone mang turin chawa chumi hnu daruk le chan ve vela chuan identify tu chu alo kir le a chumi hnu chuan saki le identify tu chuan chhong hnoi lama chuan TV an en du na chuti lai chuan chhong chung lama tang chuan thil redup chuan hrata chu vele saki chu han chian tur chuan a chawa chuta chuan Nazoki chu ruak vekin an ruma chuan thi na wa charta ne kan hriat angin Nazoki kha ui thi na chuan na sa taken ngonga chu mi ngong kalzel chuan atan beidon na siamin anun na lata po ni thaya ma se chu thil ni thei ni lawani athi sana tur na tho chu mu ni ve tlat mai he thina rin hlel kai tak pahni ta chu anu puile identify tu chu an ni a ma se identify tu chu hun rei tak Nazoki identify chu na khosa to a Nazoki thaddu chu ni se man na khan ti to nge yang anu puina ya tang chin awi du tak iwa chu mak tak main athi thut maya Nazoki chu athi vele a he thila hi chuan tol thattu chu anu pui saki chu nirin om ta hlia mai ne thlathum vel chawan la in na ya ma se hetiang thil rap thlak hi a thleng mana a khosak dan zong zong han ngei to in saki sudo hi sumpar lomi an ti chu ani chianga aro sum chu sak nan chuan Nazoki chu adam vereng chu tula ti lo khopang le a thil tum chu a chiang ta viau mai a pasal putar le hausa tak chu da thata anai thil in le lo a I zon na zong zong nen chuan aro chu na tum ti chu a chiang viawani heti hun lai hian Nazoki sum le a I zon na hlut zong hi
an ram poisa in yan billion nga chuang dei ni a chu USD ang zong chuan million somthum panga man hu vel ni saki sudo chuan khun khan ang reng tak chuan a pasal huina hun ser chu manga ma se a mel le hoi hera chuan a pasal thina chu ala lungrun lavin a pasal chu I thi son tluk leka angai ti chu achiang hle in vuina hun seran man lai nge te chuan saki sudo chuan a phone a chuan games te lo khel vel mai maya a pasal thina chu a theng thonga thoklo ti chu achiang vi awani tuna video toy te kan mu me khi a pasal vui zo nuwa saki sudo khosak dana ni a phone khoin a mela lungai na le shom ti ngoi na a om lo renga chu ai ma chuan ala nui sen thei zok hi ngai that lo na thamatling ani a pasala thi nu chuan media lam te chuan a pasal thi laya thil hlen dan le thilom dana hriat ang te a pasal ruanga wa mu laya thil hlen dan zong ta chu an han zota chu tiang lam engma zona chan thelo thu chuan alo chang ta dai mai ma se a rukin paparazzi le media lam te chuan an hel rengani thil hleng bo zuya mala tu detective te chuan an hu chuina chuan maso no soitur vakan la nei lova ma se a pasal thina chuan saki sudo lo chu rin hlel tur ero an nei lova a thina rei deuh to ma se awi iwa ruang chu forensic lam te chuan an han phor chuak le a engwanga thinge ti chu chian an tumani ma se iwa ui chu a thina tangin karli don lo liam to a duangin fin fiana an mu thei tatlat lo mai hun engmo chen chu nazoki case chu ti top lei lok ri ani a sang ni som ni pakhat lo in her chua chuan rin hel ti zual turin saki sudo chu rampon lama zin tur chuan a in ruam mana chu thil chu lo hria in detective se chu rang takin an chengal zata Dubai pana Japan raman chua san tirani vai chuan mirama zong engman ti theidon lo ti anin hra chianga akal ma nge in case chu ai warzokin an thar thole ta ani mei thla sang ni somni pakhat ani chuan a pasal na zoki le an uite iwan thi tanga kumthum nuwa chuan saki sudo chu tol thatu angin danang thlapa man ni ta ne detective ten thil hlen dan kim chang he khesa an chui chua thei tak chu nazoki khan anun na achan madar kar claim te lo oma khan anupui saki chu biak tu mina phone a ma se alo chan sak du tlat lo mai chu mai ba ka saki phone a internet browser history an han check chuan mishing thina thlen thei tur ming sang zon na chu alo in ziak thladul maya chumi hnuwa a pasal ui iwa thi ma hrat ni chuan saki chuan ina chuan tur chu cha thleng ti hriat ani boka thil ni na ti chiang le zol turin forensic team te chuan an chauka le an vacuum cleaner a chuan tur le thil dang bol hlo kai hnoyan chhar bokani saki tol thatu ni zia tilang chiang ber tu chu a phone a drug dealer te nena an in contact na mu chua chu ni a phim khur tok lo chu awan doina tur lo ne an nu pa in kar boruak po chu alo zia lo hle ti an mu chuak le zela hetiang in thana thlen ma kar tam takal ta khan nazoki chuan in thana du thu chu saki sudo chu alo hril to a chu vele anin then fel tak ma in anai ro sum le a in le lo na isak dan lo dapin atwal that zong en a khosata ni mel hle hanti deila nazoki tar strength thatak chu a kopui thar chuan a bara khai ve khopang le a pasala thi tanga thlani nuwa a chena ina chuan a ro thil chung changa shareholder meeting a kawa ama le ama chu a pasal boral ta company a chuan president ni na in pe a chu mai ba ka kum khata hlo zat chu 1.5 million USD in a in tuk fel ta thlap mai ne saki sudo chu a thil sol ti ra phlak tak tlan bo san tuma Dubai lama in tin tu mek lai chuan officer ta chuan Tokyo airport a chuan an man ta ane atopa chuan kosuki nazoki tual tha thuwa saki sudo chu man anita a saki sudo van nei deuh na chu he in thana thu bo hi kum thum chung trial nei ni a thilom zia chu nazaki a thi tanga kumruk nuwa po a case bo zui chuan an la boy nak hle ti na ani nazaki tan dik na chu ala ding thei ri lawa thilmak angreng tak mai chu
Saki sudo chu achung chang thilom dan engma chua thar om talawa mitam tak rin dan le ngei dan chuan Saki chu discharge ni in chua zalana ni chuan ring fura ani na taka chuan tual chu that rengem turin pasal chu hrai rengem ti chu fin fiana khal tak nei the ni chuang lawa a mela chuan Saki chu poisoi lo le mi fel tak ang chuan alanga a pasal chu thadu na chhara nei lo thu le a hmangai thu chu asoi na sabera chuwa thina po chuan nasa taka ngong thu chu asoi chuaka a pasalit in thena rota tanga hetiang thilhiron ir chuaka ni mel viawane adule baisayang nge chuan Saki sudo chuan nazoki ro sum chu achang ta chuang lawa hetia fel mel tak le a mel poisoi lo tak phena hian mi pam ham sum chau hlalel mai che hlom tak chu ani chiang ane Saki sudo chuan ko sake nazoki ro le thil dang chom thei tak lawa chuan a ro le thil dang te chu khoi chet lawin vo in thleng hian ala om tari ani khati zong kha kosuki nazoki khe sa document kan hmu thei te chu an ni ri a top dana phel de uphunga engtin nge Saki sudo chu a kho sak tak zela ko ro rel nei in achunga engtin nge thulung na siam ti zong zong nen hriat zui ani talawani hringnuna hian midik lo chuan a thil ti sual ra sengin midik lo le thalo boka tong ve a anin ei cheton thin ani kan video te min lo ena min lo ngai thlak sak thina wangin kan lom tak zeta a dot lia khes ngei nom le dang dai jok te nen kan ron kir le vat don nia